Awle, tun hunah Pu Biakvela Kawrthah khua nen kan han inkawm leh dawn a ni a, ani hi Kawrthah mi huaisen tia an sawi thin kha a ni a, pasal tha tak mai a ni a, a misual man chungchang te pawh kan han hre tawh a ni a, tun hunah hianin a sakah dan chungchang vel kan han zawt chho leng a, ah engpawh ni sela a hmasa a hmasain ka pu vel chibai le. Aw chibai le. Hei tun hunah inkawmna hun tha deuh mai min lo siam sak a, ka chil ka nak dawn a ni chu. Umm inkawmna hun tha deuh mai min lo siam sak a, i chunga lawmthu ka sawi hmasa a ni sela. Engpawh ni sela kan zawh hmasak ber duh laia chu chu sa hi engzang nge ka ang? A ka kap tam lo. Umm. Sa ka kah na ila rei lo va. 150 vel chu niang a ka chikim ka chikim ve ang reng a. Tlem tlem tein savawm saza tih vel khi sazuk. Kap thahnem hle mai a, ani leh kan hriat chak laia chu bul tan nan hei ram vak mi thil tawn mak an ti ta a ni. In sa chana te pawh han ni sela tin in ram riahna vel te pawh han ni sela chung angah te chuanin eng emaw thawm maksak kan tih ang chi, chau mai chher chi kan tih ang chi te pawh a ni sela, hetiang lampang hi han tawn tei nei miah lo maw? Nei lo reng reng hei hi chu ti mai la ka mak deuh ka tih chu kan fiah a, vawikhat chu mihring an lo nia, vawikhat erawh chu ching hnemal kha lo nia, mihring chu zana la laiin ka hre nghal a. Chawlhni zan hian sa chhuak ziah a sanghal rual tlem te hi. Chumi ka chang chu ka hma zawn ral leh lampangah khan U Ngau, Chingpirinu no teh hian U Ngau tih tel lo kha Hu tih ang ringawt hian a hram a hram a. Chu chu A hma zan pawn hram a ka han en a, a puiin chaw rawn pe nghe nghe a, sazu niin ka hria pek kha ka han en a, thing ro leh ran. A zan leh chawlhni zan chuan kan chang leh kha kan chang leh kha lehlamah ka chang thung a, khatia ka hma zawn a hram si kha khitah lui te hnarah khan Amah ai rual ring mah mahin a ti ti mai a, a reh vang vang a, a nakinah chuan ka hma zawnah khan a ti leh ta phut mai a, chu chuanin ka lo mu thlu deuh nge nia silai cheng kha kan dawm chat a. Silai kha kan ngaithla vang vang a, a lui te kha dam si a, khami khan rawn zawh thla ni tur a nia lui te kha. Mau te khan sat ta e, mihring a nih chu ka ka ti ta, an tawng te kha ka hre ta. Chu lo vekah chuan Saza kha ka chang a, kham chungah khan thlawhhma chu chung zawn kha kham hi a awm a, a tla ri rup rup mai a, a ralah khan ih kal ri thawt thawt hi mo hmunah khan a awm bawk a, a inkar a lui te khat a li lian deuh te chuan len pawh an den theihna mai ang lui kha a nia, chu chu. Zan dar riat a ri tawng emaw tih khan khami lui kawr ka hma lawkah khan mihring au ang hi ka hria. Enge mun chu le aw, kawng an bo aniang a ka ti a. An ti leh a. Ka la chhawn duh chuang lo a. An ti leh kha a thluk ta deuh a ni. Ekhei, mihring a ni lo tawp mai ka ti a. Lehlam lehlam pang kha khamin a chawi zui mai hi a nia, khami lui kha. Chu khawthim hma khan Pio phua te khan sa lo chhuahna vel, lui katna vel khan ka vei vel a. Kha kha a thluk ta rui rui mai a. Ui u ang lek lek khan a rawl a ring sia. Saza lah kha reh hmak mai a, vawi hnih vel an hram khan ka ral ami kha a hla zawng khan chak em em mai tlan par par mai bawk a, mau hmun thel a lo kal a kha. Darkar chan ve vel ka thut pawh khan ka chunga mi kha la reh veng veng mai sia. A nakinah chuan darkar chanve ai rei zet hnuah khan ih a rawn tla leh ta. Kham atang khan a lo chhuk theihna kha ka lo hmu lo a chhunah ka lo en lo a. Heta tang khan a rawn chhuk chhuah thin a lo nia. A chung mai kha khua phei chu a nia, Sarali khua kha. Chu chu eng nge ni teh reng ka tia Sakula chu a rawn hui pap pap a reh daih mai bawk sia. Khita mi kha ka en hmu thei bawk si lo va. Ka haw a tuk zingah chuan ka zu kal chu. Ching hnemal kha a lo e vel a, a zung a. A hnu hma thar vel kha nia lei kha hai terh tur a. Chu chu ka tawn a ni deuh mai. E, umm. A ngaihnawm thin hle mai. Leh chu tuikuk khawhlui bulah khan a nia. Aw. Thiante pawh khan an chang a, a hma zanin Pu Ringliana khan lui hnar lamah khan a chang a. Chumi ah chuan a khuh a khuh mai a tia dan hniak Thleng ah khan ka va kal leh a, a la khuh reng a, kaw len dawn pawh khan a khuh reng mai a, a ti a. Chumi mawng lamah chuan ka chang a, lui kha hnai te lo nih kha mawle thingawn bulah hian ka chang a. Zan thim a nih avang khan Tiau pho te pawh kha a lo lang vek a nih kha mawle. Tuikuk faifuk kuai ngelh ngelh ang a kal chunga hei faifuk a zai ang hian a rawn ti chho a, a lui a ruam thuk viau mawn le. Heti eng pawh lan miah lo le ka ti a. Ka zawnah tak chuan hlam ang vel hi chu a reh a ni. A ti chho leh ta zel a chu Pu Ringliana hriatna lampang lui hnar lamah chuan. Chu chu. A sangal pawh lo chhuah dawn loh hi ka tiat a ralah khan a kal ri thawt thawt hi a awm bawk a. Tireuh te leh a mal hnu lian deuh hi a chhuak bawk a. Chu chuanin ka kal ka kal sawn hret tih khan a rawn ri ruak mak ka zung vel a, ka zungna hnuai lawkah chuan lo kal tlang phei a rawn ei pawp pawp mai a. Tia sala thiam vak lo a chuan kan en mai a, kan en thut kha tan chhe phut mai a, sanghal hi en hma loh tur a nia, an a chawn la hrawih hi an tep chak chak a, an ngaithla leh vang vang a, an pet leh hrawih a, an ngaithla leh vang vang a, chutianga tum thum tum li vel tih hma loh chuan lo en loh tur kha a nia. Khami a ngam pat tawh hnu chuan en pawh a hlau lo, a ri bawrh bawrh tawh mai a. Chu ka chho a, chakai rawn, chakai meichher chhit ten awm em mi ka ti a, awm lo an ti a, ka pawl te kha panga vel lai khan nia. Tunge maw faifu ka chho kha le ka ti a, Pu Ringa te chuan hmanzana khilai khuh khuh kha aniang. an ti a. A tuk zinga ka zu kal chu ka awmna atang pawha tiau phaw chu chu a lang chiang hle bawk sia. Chu chu tlem a mak deuh chu a ni. A dang chu fin fiah a nia. Chu pawh chu ka zu fiah a tuk a. Hmuhma te kha chu tui chawina kha nia lang chuk a. Pawh ni sela a saka lamah han lut chho dawn ila hei. Englai i sakah lu vel te hi a mawi ka ti hle mai i sazuk kah phei ah hi chu ah thlalak lamah te pawh kan ti lang tur a ngai ila engpawh ni sela hemi sazuk bik ah hi engzah nge ka ang. 13 ka kap a. Tunhma kan rual u te khan beihna chang an lo hre vak lo a. Mi ze nei hian nia an mi zia hriat tawh hi chuan an zei hriat hi chuan sazuk phei chu kah har lo deuh mai a lo ni reng mai a. Kan hriat tak tak hnu phei chuan pakhat chiah ka kap nghe nghe a. Hei hnaite ah te kan chang a kan hual te hian hnaite a chan tur a ni lo. Fing hnih hnu lamah a lo kal na ngei ah chang ila. Hnaite chan chu an um tho ila kan thawm te lo hre hmasa nge nia tlang puat mai a. Sawtah hla deuh ah KM khat velah te va chang ila a lo kal na zawng ila. Tah chuan a kal leh ngei ngei fing hnih khat vel an tlan kha ama hnu kha pawh leh ngei ngei. Chutiang chuan ka kah hnunun ber phei chu a pachal a nia. Ih ka silai ri pawh an hre phak lo. Ka kalpui then. Chutiang chu nia. Ka sakah reng reng hi a chal atang hian ka tan vek a. Umm chumi i sazuk ah bikah chuanin umm i sawi duh lai velah kha min han sawi sak dawn a mi a ngaihnawm dawn em mai. A chumi bikah chu maw? Umm a sazuk laiah khanin. Ui nen khan an rawn um a ka fapa te leh midang te khan ka u khan ka chhakah changa Tin, Pu Muankima'n thlang lamah chang a, kei khan a lui kai ka chang kha. Sazuk te chu tui a rah in emaw? Tui a rawn hmuh in emaw? A a ding duh e tih a nia. A ding ang chu ka tia ding si lo rawn tlang thla puat mai a. Mau rawp Lui chunga mau rawp tlu khawmah hian ka thu a, ka hmaah khan a tlu awn hi a awm bawk a. A rawn tlan tlang puat mai kha a chum hma chuan ka silai mu kha ka check a ni. A hma khan khawl thun nia ka hriat kha ka thun reng a. A lo thlen tep khan a mu kha ka thlak a ni ang kha ai kaih a niang chu. A rawn tlan tlang puat mai kha kham mau ka chawi khum phe zuk kha hmual a zuang kir leh chiah kha hetia zuk then khan kan then puak thuai mai a mupui ka chher chhuan a chu chuan hemi a zak zawn a hnungah hnung deuh atang a mupui pahnih khan hetia kut pahnih a khawih ang hian a lut rawih mai a. Tah chuan le a tlan chho kha an zuang chho thin lui zuan kai tum kha tla ri leh bur thin zuang leh thin tla ri leh bur thin kei kha ka chhuk thla a nakinah chuan a zuang kai ta a zuang kai kha ka chho a a lo bawk hle hle mai a min lo en a ni a che peih tawh lo a nih kha chu chu hma khawl thun nia ka hriat khan kan kap chu. A tir khan ka hmang ang tih a hlauhawm asin. A khu phei pawt hian ka hria, a mu ka hmu tih la kan dawh em em ang a, a paw phei pawt hi ka hmu a, a va denna kha bel hlawrh mai a, a fai tawlh mai a, ka u kha lo kal a. Ka kah hian a a lut lo rawn kap teh ka tia kap thlu ta. Chu chu ki hi mawi em em a, ka lo ti ral ta kha ka ui em em mai a, a hnung zawng hian an theh hah mai a, a hmaah chiah hian tin lehlam lehlam a awm a khitah a lera kak leh khi a awm ta lo a ni. A intheh hah mai a hnung zawng hian. A ki kha la hmul avang khan paih deuh khan an lei duh a, ka hralh lah. Tin chumi luiah vek bawk chuan ka zuk chal kah chu a kulah khan sanghal kal duh em em ka zuk en teh ang ka ti a, ka zuk kal a lui teh hi mual dung atanga ka chhuk thla lui teh. Ka thlen hma khan kha kawng dung kha a lo kan tur mai a, sazuk khan hei a chal len fu awm hi mawle ka ti a, chumia ka zuk kal chu a kir leh mai teh ang, lai sazuk kha ka chhui mai mai teh ang, lai mau hmun thelah sawn a bawk mai ang, thelah hian an bawk duh em mai ka ti a. Sazuk hnu chu ka zut chhui a, a hma lui te ka kalna lampang kha ka thawm hria khan a lo hawi thla anih kha thlang lam leh. Hetia kan kal hetia kan hawi kha hemi leh liam rawt hring hmunah chuan awm ngei ngei ang ka tia kan hawi chho kha a ki bung hmawr tle hlur hi a inher luk luk kha kan hmu a ni. A beng kha phut lup lup thin a, khumi lam ka kalna ringawt kha a en a kei kha lamah khan ka awm tawh sia. Lei min ko hi a awm a, tah chuan kan thut khan ka pil hmak mai sia, ka pheikhawk ka phelh a, silai mu pakhat kha ka seh ko a, dim tein ka veh ta. Lei ko a ai kaih hrim hrim a niang. Han din han pen awr a din theihna tur step sang deuh ang deuh hi a ni. Chumi kang kai chuanin khamiah khan a chhuan theih chiah a ni khamiah min ko ah khan. Chhuan dawn chuan kun hret chu a ngai ang. Tia kau sa khan kan tin vang vang a. Ka din chhuah phut khan tlan mah sela ka hmet hman ang tih kha thlang lampang kha la hawi lur lur mai sia le. A beng hnuaiah tak hian kan kap teng ka tia chho kah hret kha nia. A hlam thui deuh chuanin hlam thumah chuan an hlam pel mang a keini hlam tawi deuh Hmun hlam thum zawng a nih dawn a silai kaw hmawr atang ka tia. A khek rawih mai a, a lu kha a chungah hian a rawn bang hmuh mai a. Chu chu lian ang reng a. A ki pian hi mawi em em rawn ma kak tha em em mai hi nia. Ka hnaih sawk sawk a chal lai takah khan kan kap leh a. E va lawmawm em Pathian hnenah lawmthu sawi teng ka tia. Hetia ban phak maiah khan a hnung lamah ka a hma lamah khan ka thu a, chhak lampang kha hawi avang khan kan tawngtai kha an tal ta a nih kha. A ke hnung lampang pawn in leng thui thei tih kha ka hre ropui mai si a, a ka cham zo hman hram zawng a ni e tul zual a kha. Ka ka sakah hian mak ang reng deuh chu ih khawm pawh inkhawm tam lo ka nia tun hma tlangval lai Christmas ka rawr leh zaipawl ah te tih bak kha chu chuti tak hian ka ti lem lo a ka sakah hian ka tawh hma hian lawmthu hi ka sawi ve ziah a. Chu chu a lian a sum kua zet chu niang. A ki hmawr kha a hmawr hi kawi rual deuh thawn a la bil mut vek a ni. Keimah chauh ka ni sia a hmawr kha ka zai ka kang ka fawp dawn em ni aw thil um lai hian ka tia. Tikhan fawp vang vang ila reilo te kha thi dang angin an awm a tia. Khami kan lo harh leh kha chu thalai ang meng kan chak e, vanglai ang meng kan chak e tih thu hi an sawi ka hre tawh a. Ih hei a an ber chu ih hnaphi thi deuh ruat sel chu chu ang deuh ber a khami hnang a kha maw? Chu chu paih deuh kha sangkhat leh zathum in emaw ni. Min dil a ka thlen hlim khan lo awm bawk sia, a tar chi vak lo em mai, ka tia ka hem kha khik kak puk mai bawk sia. Chu a lu kha kan la phawt a ni. A lu kan la kha cape te pui kha lian hle sakhi te chu lang bar lo in a ah thei a. Ka zu thum kha a ki kak ah khan a hmuin ip te mawng a khawih hma si khan a ki kak ah khan a leng ta lo tlat mai a. A chungah ka dah ka haw ringawt mai a. Tui kuk ho kha ka pun a thlam a riak khan a awm a, in ami an ko turin ka ten an ko vang vang a, 20 vel an lo kal a naupang te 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 nen kan phur haw ta. Chu lo leh ah chuan ka kah hmasak ber kan sawi ang a. Ka Sakunga nen ka pu Sanga nen ka nu nau ka pu Sanga nen kan pathumin kan ram vak a. Ram vak ti mai lah chul kan pel a. Kan pel tlaivar a titi a lo chhuak si lo a. Zingah chuan ka u khan thlawhlai ka rawn fang thlang a. Nang vauah an lo kalna thinah khuan lo zu awm la, ka rawn tih tlan pala kap turin a ti a, ka lo zu awm a. Tikhan ni chhuah hma si khan a rawn ri thlat ruap ruap mai a, sa ni ngei mai ka tia ka lo inring nasa khawp mai. Helai rawn thlen fai rawn din vel ang ka kap ang ka tia. Ka u kha kan hmu ta mai. Kau sa deuh reuh a te lo ti reng kha ka nia ka hlau thawng a nia aw. Tebilai dum pawl tiang kha a ha ni la chhuak si lo kha rawn dum zoh zoh a. Chu chuan kan rawn chho khat ka pu Sanga kha kan rawn ko a. Chu la bawk bawn vai pahin khitei chho ang ka te ko khan ka mang a tha riau sin mawle. I therhlo kahna tali nei eng ang ngei ken a tia ka pe a. Tah chuan chul lah khan kan kai a, ani khan lui kha zawh chho ta tumpang lui kan tia. Chul bawk bawn chu vawi khat ei ka lo hman thelh ang. A kap ri ta thuai mai kha kan lam hawi khan a rawn ri rung rung ringawt mai a. Chutah ka ipte kha ka dah lawk a mui kha ka phawrh a, a khawl thun kha mu thum vel kha ka ak a, a rawn ri thuak mai a chul kha. Kan en phei chu kawn zamah han Zuk hang chi hi a rawn dum thul mai a rawn tlan i sazuk sazuk ka tia ka um chho a he tikhan chul lah khan dam lamah liam a he mini kangah lamah lo kha chuan ih Chul vek kha ni sia. Khami tumpang lui kha kan let loh chuan ramhnuai a awm tawh si lo a. A chho thui sia fing khatah khatia ka tlan chho lai khan a kap leh a ni. A khai pahnih awm a ni maw ka tia. Heta mi kha chal a ni sia ka tia. A kap leh khan hla do a cham a. A nakinah chuan ka um khan Hetia dama tlan liam kha ni kang lama rawn her liam leh chiah kha tlang zawl thil a la chho tho. Chumi ka thleng chu a rawn tlan kir kha ka u khan a kap leh mai. Kha kha a lampang kha hawi vung vung a, ka hah se kan tin thin a, silai khan a khum zak zak mai nia. A rem lai ber ka tia kan hmet thuai mai kha a zak kah tak mai hian kan kap a nih kha mupuiin a bawk rup mai a, a hnai vak lo ka pen 72 a hla a ni. Ka teh chinah kawng hrul a ding kha nia. Ka sakungah chuan Chu i kap thlu em ka chu tia a hla do cham hnu khan vawikhat ka kap leh kha nia kap thlu lo a ti e hla do te kha i cham sia ka tia a ka cham hnu khan a tlan leh a a ding kha kan kap leh a chulah khan a lo tlan chhuak a kawnah khan i kah hi khawi mi nge a ti a. A, chumi Pu Vanliana lo kawn a lo tlan chhuak zawk a ti a. Tah sawn a chhoh ka, ka kah kha mi lo kah a ti a. A ni dawn em mawn le? Ka um lai khan vawi khat kha i kap a, la do i cham a, ka kah dawn tep khan i kap leh a, a ti a. Chutin pahnih ni awm dawn em mawle i kah chu ki pahnih a ni em a ti a. A lo chho a, nei e ka ti a. A vain a, hei chu ka kah khan lo. Ka kah chu ki ki khat chauh a pu. Hei chu ni lo, a ki pawh var a ti a ni. I zu en leh teng kan tia kan zu en chu Thlawhlai a kai chho awr kha a lo thi reng mai a. Pathum chauh kha kan ni siah. Silai pahnih kha keng kha kan nia. Ka haw ta vang vang a. Ka han puna khua mite kha 20 chuang zet kha kan kal thla ta. Ka kah kha sum kua tlinga a nghawng hmul pawh i kut phah chen chen hi ni. Vawk hmul angin kan hralh vek a maw? A ki phei chu lian lo. A tet chu te tuna ka tar lai ang vel deuh chauh hi niang. Hei ai hian a kak a mawi lo a, tawi bawk a. Ih ka sakung a kah chu a buang chi nia. Zuk lai hawl kan ti mai a. Tiang hi ang ki tha duh riau mai a nghe nghe na. A ki leh lampang kha. A awm lo kha an insikna khan a lo bung a nih kha mawle. An zawlah khan Pu Vanliana mark zawlah khan si nasa khawp mai a tia a kiva zawng khan bel hen hun mai a, fai hen hun mai nia maute te kha pawk seng sung mai a tia khami a ki han bung ta ah khan a hlau a kal hmasa ni tur a ni. Khamina lui a kan kha lui te a tlan khalh khan kawnah hetia kan hmu kha a tia ni chu chhuak tan deuh tawng thingluang emaw ka han ti a, nakin chuan kan en chiang deuh kha a hmul kha ka hmu ta tia khami a kap lo tlan kir a kha cake ah khan hnung a zuitu khan lo tlan kir ve si a kha a lo nia. Chu chuan a bawp kha ka silai neihna pa khan hmanna pa khan a bawp kha a phur a, a lu a phur a ni, a nupuiin a bawp a phur a, a rit em mai inphur chhawk ang a tia. A an phur a, a rit tho mai a inang reng a tia. Inah ka buk ngat ang a tia, kel 35 a ti. A bawp ringawt kha. Chuti ni chuan sazuk kha a bawp pahniha kel 70 ni se a ngum la rit zawk a. A ngum tanna kan tan hmawk hian Quintal khat chu a tling anih dawn hi a ka ti ta a. Hei zukpui pawh kel 28 te ania maw? Chu chu ka sakah hmasak ber, sazuk kah hmasak ber ania. A ni leh maw? A sazuk bik a kha chu duh leh han kalsan ta ila. Ngal chang a hi ang zang nge ka ang sak ang chu. Ngalchang hi 13 ka kap a. Ka vannia ka kap thlu tawp tawp deuh thin a. Ka kah hmasak ber chu sa tak ka la kap miah lo a chu chuan ka u hian a ram vak a inrinnin kei luiah ka kal a. Thawhṭanin kan riak a, awmni aiah ih inrinni kha chawhmeh zawn nan kan hmang a ni. Tuikuk panga paruk te nen khan kan riak a, chu chu kan tih dan a nia. Kum khat chu a kap thlu thei lo riau mai a, vawili vawi nga kha kap thlu lo a. Zingah chuan ngati kah thluk lo reng kan vak ve teh ang ka ti a, a pakhawk a lian kan kal leh dawn asin mawle, a hnai lamah kan rawn chhawp phei a a ti a ni, Aisi tlang kan tih ah khian a duh leh min zui anga duh loh leh min zui lo ngan mai lawm ka ti a, a lo chho a pakhawk a chu hei tukin chu biak vel a ti emaw i kut a hmui lo riau mai. Ka vak ve teng a ti a, tia eh engah nge kah theih loh bik ang le chak awm si a, kap theih em em ang chu kha a ti a, ka u phei chu kei ai lian mah hi nia maw? Tah chuan kan kal thla kha Pu Zu Hlimani chin a pul hming lian a ka tih kha mi pa ka pa tirh te khan i kum 60 chuang ve ve khan ni tawh a. Damdawi inkawl ah kawng kan kan um pha a ram kal tur kha chem hi zak kep ta tat ip te pui kha a kah ka pa chu tirei ram vak ang ka ti a e khain chak awm si a a ti nge ni ka phak veng chu le a tia kal kun tawh deuh kha nia Ah hei ka pakhaw ka pawh kal dawn alawm ti e nge nga pa kal dawn maw? Nge nga pa kal thei chuan ka van kal ve thei dua rua em a tia a fatin a chafun a lama kan kal phei ta a ni. Thlo lai atang khan vau kan han lut kha mau hnuh te ka lo seh sul mai a ka pakhaw ka chuan A, nimin kha chuan a pa la awm lo sin mawle. Hei a pa lut a nih hi mawle. A ti October thla tir hi nia. Engtin nge pau mi tih hriat ta ka ti a, hei mau hnuah seh hi a ti a. A thar khawp a, tikhan thu nghal lula kan kal ange ka ti a. Khami khan kan rawl lo hre pha lo chauh lo nih kha. A tlep zawk an lo bawk dul mai tikhan. Chu chuan tukpuli rambuai laia sipai kha silai kan kawl ange tia ka dil a post commander in min phal sak lehkha te pawh min siam sak a kha nia. An lo bawk a tlep zawng khan a rem lo ang reng khawp mai. A hnung lampang hi min hawi thluah mai a kawmna aia thlang deuh si pai vat deuh si ah khan nia. A rem khawp ma khuar khur mah khan hei thingtluk karna vung pawng thur ni awm hi ka hmaah khan a awm a tah khan ka thu a tah khan ka lo chhuang a kan tin vel a a tep chuk chuk a rawn kal hual a pup pup a hmuh var thuh mai hi a lo lang hlur ma chalah tak khuan aw le kan tia kan kap a a phet phawng a ni. Kan kap thuai mai kha a ke vawr thawh mai a, tlang sam kha eng thla sut sut a changel hung kha zut delh a, a nghing dawt mai a, a dang kha chu kham phei zawng an tlan vek a, a tlu em an rawn ti a, ka bul hnai mai a khan lo awm a, hnai te ban phak deuh chuan an ri zawk kha a hria a nih ka ring a. Ka pakhawk a ka pa mak deuh a nia tia ka u in min tih tlan sak ngai lo reng reng. Khi zawk khi kau rawh, khi zawk khi te hi a ti thin a ti. Chu thun lo a han kal mai kha ka tum a, he thun leh rawh, thun lovin an kal ngai lo a ti a. Ani kha a pa kha Ngalpuiin a lo seh hlum tawh a ni awm e. Pakhawka chu thingval thara Ngalpui hliam khan a nawr bet a, a seh hlum en ti mai a. Tin an ni pasal tha lo ni bawk kha chuan fimkhur nachang ten lo hria nih kha. Kan thun leh a chu ka chhin tehna pawh tah chuan ka theihnghilh daih. Kan zu kal chu dim te khan ka kal a inring reng kha. A zangthal hian a lo mua dul sen huar mai a. Chu pawh chu khu a zangthal hi a tlu sen huar mai ka tiat. Vawm rawh a la ti zel a ni. Kan vawm leh a a dul lai tak khan a phone hlawrh mai a. Kan zu pawh thla ta chu le. Kei ka sakah hmasak ber lo ni bawk si. An lawm em em mai a, hming tha an inkoh tur ten tian a, an inkoh nawk nawk mai a. A nakinah chuan ka pa thian te an nia hei, kum sawmruk in chuang tawh a, in pahnih hian. Ka pa thian te zinga la dam chhun pawh in nia. Chuvangin a bawp hin man ve ve dawn nia. Ka sakah hmasak ber a ni bawk a ka tia. Chumi chu kan han thiar chho chu a rit khawp mai a ka phur kha. A nghawng a tan hmawk tan hmawk a dar lehlam lehlam lak a kawng a tan kha mau hnangin ka thil tlang a mau tuai hnang lai deuh khan. A thau kha chhah sia zung thum veng zawng thaw mai hi ni sia heng lai zawng zawng kha maw. Ka thil tlang kan phur chu chhukah kha chuan ka kal thei mai mau dawm khan Pu Zu Hrima kha khai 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 leina dawr lo che leina dawr lo che leina dawr lo che Chu kan kan hlep thla lui kawrah chuan khami a pangkhing thau a kha maw? Tah chuan ka phur chho thei ta, thlam kan han thleng kha pareng leh nghawng kawr hi lo awm hlauh mai a. Kan vawi hnia kan thleng thei a, tah chuan pareng chuan ka phur haw ta. A lu kha phurh nghal kha ka duh bawk sia. Silai kha chu ti khan ka chhuang mai a, an ni khan ipte puia khan a kaw chhung khan ak ve ve a ni. A tir chuan an sabawp man kha an pu ve ve a. Amar chu engemaw kawng chho kan han kal tan te atang khan ka pazu hrim a kha ka pazu khawi a ri lo hi ka lo phur tel ang ka tia ka phur tel a ka chhawk a ka pakhaw kha chu a palian deuh reuh bawk a a zo khawp mai a chau dawn lutuk khan ka hria ka pazu hrim a kha. Saw high school kan lo chhuak tep tih sawn a mahni sabawp man pawh Put theih loh fahran mai chu le khawi em em tawna tia min chhuah. Khaw chhungah tal chuan kan pu vuh vuh mai teng a tia patel te in sawi lian chi hi nia. Mamit Lalnu Pi Thluai nu tha pa kha nia maw? Lalzika te pu nia. In sawi lian reng reng hi nia. Kan lo kal phel e, Post Commander kha damdawiin kawnah khan kan tawk a, a tira Pu Zuhrima kan hmuhna kawnah chiah khan kan tawk a, kan thleng hma dar thumah kan rawn thleng a nia. Chu ka pu ka pu ka lawm lutuk a tia le, a sabawp put nan khan a pawm kang lawk a vir pui ta chawi chawi mai, palian sia Zamadar thapa. I van chhe thit thet e. Mi kan sabawp man nen kan sakawt chhung ah nen mi han virpui chui chui chu le a ti a. Tah chuan Post Commander chuan unaupa hei hi min pe rawh aw tun tum chu a ti a. A dar kha kan pe thin a maw ka u kah kha. Ngaw rawh thei lo ka ti enga ti nge ti hei hi ka pa thian te an nia chuvang Mizo danah hei kum sawmruk chung lam an ni tawh a hemi a ke ve ve hi ka pe a ni i ta tur chu ramah la awm ka tia a kan sipai ten an awt ve thin sia an ei tlan loh hi nuam lova a tia aw dik alawm sa ka hleng che ka tia. Chu chu ka ngalmal kah hmasak ber a ni. Umm. Aw ni sela, helaiah khanin hei hmanhmawh deuh hlekin kan han inkhawm a nia. Duan thar pawn kan in zawt hman lo remchang kan la inkawm chho leh a ni. A nih leh savawm bikah hian han lut dawn ila, savawm hi engzah nge kah ang? A panga chauh. Chumi i savawm kah chu i duh lai ber kha a tawp khar nan ngaithlatute min han hrilh leh dawn a mi? Vai tih dan takah min han silai leh dawn a mi ngaithlatute? Ni tho ve, khi khi dai leng chunga ka kan hi kan la sawi lo a, sawi phei chu. E, khi hi a tawp nan hmang ang, a thlalak nen kan ti lang dawn nia. Khi khi chawlh ni tlai hian tuikukin Sarelia kan awm lai a nia. Sangai man ang u an tiat zana len deng tur ang khan kan chhuk thla lui mawng lamah. Tah chuan khawthim hmaisa khi kan pel teng ka tiak ka han kal kha. Aw ka han kal kha ah kan hawi vel a a vang ruai siat. Englo khat tuikuk thlam ram a chung nei si a mang nei lo a chan ve in bang a nei a khami a ka han thu kha a a ban kilah khan kan dai kal teng ka tet kan thu a tlem chu ka e hman a ni san khat tiang hi ka hmaah khan ri bak hi a awm a kan en a. Umm. Aw. Min rawn zawng. Ka han en kha. Tawp lawk ila. Ai. Hello. A ke var thi the khan tian a inher lek lek mai. Umm. Khatia dai kal thu chung khan silai kha ka la kang tial tial a ka hma a kil ban kha ka lo beh chhan a. Ka lam hawi kha lo la chhuk thla zel mai. An ding chawt kha unau hmel hai tiang hi nia a hang thet mai sia a hmul kha maw heng nghawng vel hmul hi a hang a nia. Khilai a lo hawi chiang bawk a khi khi a ki nih chuan khilai khian a nghawng a awm ang ka tia. Ka han kap chu le ke vawr thawh in a tlu ta ki kha a invu bur chawt mai ni. Tah chuan ka mung chu ka thiar lawk a kekawr chu ka chawi sang ringawt a. Ka thun let mi siam chawp ka ken LG kha. A zangthal kha i rah tak mai khan kan kap a, a lut bat reng reng lo mai a, a mu kha ting chhuak zo vek mai. An lo thun dik lo niang chu. Tah chuan a ke khan a inleng thla ta. A inleng thla, awi thla khan a inleng thla thlam kawt a chan mai tur kha thlang deuh khan mupuiin ka zu kap leh a, ka kap hlum ta. Chu chu a tak chu a lian lo, ka sum riat chauh a ni, ka sum hi lian lo a, chu chu ka zuk chal kah pakhat leh chu a ni mai a. Umm, a ropui hle mai khi a. Hetia sazei zia ka hriat hnu hian sazuk hi kan bei ta lo va, tunah pawh awm mawle khutah khuan ma chu kah ngam hin tawh lo va. A savawm bik a kha pakhat chu min han khilai i leh dawn a mi? Aw, savawm pakhat ka kah chu kan lo ah khan lo chhuak a, kan thlam liam mai ah hian nia thlam kha tlang ai thlam chung leh tlang kha in rual vel ang a. A rawn chhuak a hmain changel hungah hian a channa ka siam a. A lo chhuak hma nih kha mawle. Thlamah khan kan nu leh tuikum nu pahnih an awm a, ka fapa te kha inrin nizan nia kan inchan chhuak dawn nia ka ti a. Ka kal kha vau lut ri kha ka hria a, ka kal phei kha changel hungah khan thlam bul hnaih deuh khan lo chhuak bawk a ni. Khami lut ri kha ka hria a, a thlang deuh khan changel hung hnai atang kha chuan thlam kha a hla leh deuh tawh a, thlam liamah khan ten zawl hi a awm a. Khamiah khan kan lawn a, a lo chhuak leh ta ni chu mai zawlah chuan. A lo chhuak leh chu kan che tir a tlawlh khat mai a. Vaimim ei khat thu vung kha nia. Kan thun leh ah khawl thun kha. Khami kan thun leh kha vaimim kha a zawng phei leh a vaimim pui char kher kha a duh deuh a, an hre lutuk a karah hian an zawng zung zung mai ni sanghal pawn vaimim pui leh vaimim ban chu an hre hrang lutuk a nia. Khami an ei leh chiah kha a awmah khan ka lam hawi a thu khan emaw kan kap a hemi a ngum bulah hian a tlang a a huk ring em em mai a vauah khan tihian a inham lut a a ri rup rup mai a. Lui a kan leh kan loh kha leh a thih leh thih loh kha ka ngaithlai ka ti. Kan nu khan min au ta vak vak mai. Hetah kan chhakah khan Parala leh Rinmawia khan zu te an in aniang ah plastic hi an vuat tih aiin an zai vak vak mai a. Kan nu min ko pawh kha ka chhang duh lo va. A huk rum rum reng mai sia. Thlaphang su kan lo kal e ten tia ka fapa lah chu khitah chhak deuh silai ri chuan rawn hria a nih kha. An lo thleng thla ka chhawn lo theih lo a, meichher kha siam a lo kal a tum niin ka hria maw? Tah chuan ka ngaithla tluang ta lo a, a hnuk chat dawnah hian rawl te nei a, kha ka hriat ka duh a. Khami hre hman lo khan ka kal ta ngaithla ru ka tia an ngaithla kha lui chu kan hram a nih kha. Zinga en ang u ka tia zinga kan rawn en khan lui a kan chiah kha a lo bawk a, a lo thir reng mai a sum ruk zet chu a ni. Chu chu lo a awm zawng zawng khan pun ru ka tia hmuh lak lai te a ni bawk a, an han pun a 11 nge maw kan nih kha le. Engah nge mi rawn au a ka ti a huk ring ropui sia i ngawi reng sia a ti. Chu chu ka savawm kah chu loh pawh chu ka bei nasa mai. Bei chu Sela aw chuma tan chuanin ni e ka ti chin kha han sela remchang te ni a e lo awm leh kan la inkawm chho leh tur a aw ngai ila. Ka zuk dang kah te nen. Chu pathum kan nia, ki pathum a nei a, nupui pathum ka neih kum a nia. A nupui pathum neih kum. Sazuk chal ki pathum nei. Pathum kan ram vak a. Vawi khat phei chu rai hlir mai kha panga khan in tawl len huai huai mai mawle. Ana ana khi a pai a tuna kan awmpui kho mah u nun a pai bawk a ka farnu te pahnihin ka thankhuma nupui nun a pai bawk kan unau za kha nau pai a ni mai a rai hlir mai khan tawl len huai huai mai mawle. Awle ngaithla chu te kan han khilai kan han ti zui zuai chu ni kha. Le.